khomu ina chawi an ti ziak tu an di ke zar zo liana khomu chawi bo nia an soi chan chin hi hriat tur a awm nual mai nam dang te hian khomu chawi kan tiang chi hi an nei ve reng em te ti chu ka hra chiang bi khau lo maya mizo te hi chuan kan nei ani che ka niang chu khomu chawi bo nia kan soi bo tak po an awm nual mai kumsa ka zakwa somkwa october chanu lam khan mual bem rama pa falen deng chu mak tak mai in an pa fa in ni engemaw zat chung chu anin hlowa ma se a hnuah vanei thlak takin in lama an thleng le thei ve ve ani ni khat chu pulian thanga le a fapa ro thanga kumkomi hi mual bem khotlak lam luya len deng in an chuaka sanga tamin an hlo ting viau nge a ro thanga chuan nga bom aka an nga bom kha hnu chuan thingkung hnuai lungpui chunga an chawfun an theta an eya chutia an chawfun an ei lai chuan ro thanga chuan thil engemaw lo a nei thu apa chu a hril ta apa chuan a fapa ro thanga hnena tui kan dai ni leng sia tui voti zo lo ani ange kan hong to mai don nia atia leidung zo thla in pulian thanga chuan chak ai a khor thlapa zela tin a fapa chuan triau pho chunga tangin alo ngak pa ve boka pulian thanga chuan a fapa chu chak ai ko zen pa in a bemol mola an choina hmuna tanga lui koi khat an thlen chuan pulian thangan a fapa chu hnung chonin a bele a ma se a fapa ro thanga chuan a chhang ta hau lo mai le pulian thanga chuan a han le hoya a fapa ro thanga chu mu tu reng reng alom to lova chuta lungpui chunga ding mevin mamboy ti in a han awvel thina theire takin a re tlok tlok maya an choina hmun lama a khan kir le a ma se a fapa ro thanga hmel reng reng hmu tur om si lo relo te ya khuwa athim zui chu ani tangal mai si a pulian thanga chu beidong le lung chetak chungin khuwa ama chawin a hong ta a ina la a fapa chu arun hon ve tak si lo wangin chubi zan la chuan pam eng nen petromax eng nen khotlang tlom ngai ho chuan an zon pui tamup mup maya beisena sang tak nen kar khat lai an zon hnu po chuan arwang chu soilo a ke hniak pakhat te po an hu zo der lo maya mitam tak chuan ram huai hruai bo ani an ring ta ber mai ani pulian thanga nu pui pi zoni chuan atuar na hle maya chowa ei thei lo wangin a taksa po in atuar hle a ro thanga bo tanga ni somna chuan an khopa kap liana len deng ve thin chuan a lui kalna lian thanga fapa ro thanga chu a chhar tanu mai ani kap lena soidanin lui kamalung pui kianga ro thanga chu a lo ding ngoi renga a de uroi waya kap lena po in a hmu tir chuan a hlau lek lek hial ani ro thanga chu in a thlen hnuwa po a ril rual har fim lo hle maya ni hni aral hnuwa chuan a ron pa ngai ve ta ani ro thanga chu a ril ru har fim hnuwa a bodan chan chin an zot loma ama soidanin apa nen chaw an ei kham hnuwa luimong lam an han zo thale chu alu chung zona khuai rau pem tur zideu mamang hi arun oma chu thil chu arun niam zela ti chuan thil lengemoni hian arun tuam ta hloi mai ani apa a koram loma ma se apa pulian thanga chuan a o chu hre om po in a om si lo ti chuan mu theilo thil pakhat hian a kianga lungpui hnuaya chuan a hnuk luta tai thim dona apan a omna lungpui chunga tanga mamboy tia a ko vak lai po a mu pharenga ma se a o chuak theingang si lo ani ro thanga chu zana lungpui hnuaya ariaka ama tuam tu chuan a tuam luma wangin khovot po atuar lova arila tramin akianga sa ei tur a om de ureng mai ani zana pam eng ne na an zon lai po chu alo murenga a hming an lam rik le an ko thom po chiang takin a hre theya ma se a o chuat thei lo ba ka
mu thei lo chuan aka hup sak tlada wangin zon mu ngai na alo om lo ani ro thanga chuan a bo hun chung hi ni hnih vel chau ni in a hria a bo ani ti po a in hria ma se mi tu emo ni hian a veng tlat ni a hriat awangin ti ngai na a hrelowa alo om ve tlok tlok mai ani ni khat chu alam pana mi hring ron kal thawm a hria chumi rual chuan a awmna lungpui hmun atang chuan ar kho khu hon an soyang mai in a har chuak ta phok maya ma se a awmna ram chin a hriat chhuah zo lo wangin lungpui kiangah chuan ama ron chan tu tur alo saku ser nga ta tlok tlok mai ani ti chuan kablin a len dengin a hmuwa a hruai haw ta ni kami mal ngai ve dan chuan hanti ve khang langila hetiang khomu choi kan ti te hian thil thlen ma in an ril ru mol tu emo zar buai thlem tu le veng tu engemaw tak chu an nei ka ring ve deuh mai maya enge in ngai ve dan ni le do kira tanga ram huai pem pu chhona wanga ni em ziak tu andi ke zar zo liana kumsang ka zakwa somnga pakua khani a kanu sei kungi le anaute biak veli leit le sang thuami champhai te hi apu anupa nen an hlo thlo pui tur an ron chawangin wancheng pui atangin neidona furlain a tha hi a hrechiang lo an chawa apu te lo ram chedeu an han thlo pui lo lawa neidona an omlai hian tu khat chu neidon khopa puthang hluta puthang huta chu zingkara aron leng phei hlol maya kanu hnena chuan sei wancheng puya do kir a omem ni atia kanu chuan ome tui changa suarna satak lungpui lian pui pui omna nia enga tinge a hantia puthang huta chuan nizan kamumanga bangla kona khuan ram huan lo pema mana chuan bangla om thin ani naupang le puitling te tarte nen an bung ruate an kingbon na samaya khoya nge in kaldon katia an ni chuan wancheng puirama do kira kan om thina wancheng puya englu tuka kan omngam to lawani champhai lam khi kan pan phot mai don ti in changa makka tilu tuka karon zot tu cheni atia kanu te chuan mak an tingang mai puthang hutala chuan do kir ming chu avoi khat hriat na ani si a ming chu mak atia do kir ti chu a soi sek maya ani christian tho chuan mumangaram huai mu te chu lau heklo amu mang ai ma in mak ati zo kani mel kanu te chuan mak an tia a chan chu do kir hi tui changa suar pakhat thui zet chu kalboi thla khopa lungpui lian tak tak om khup na ania chiar puiram ti tur nge kumsang ni som panga hei hilowa anei ania kongina paltlanga saka zakwa somnga pakua po hian kong thatakin alo paltlang to ani helai tui changa hian ram huai thom an hrengai der silo sakero a om du khop chuani hi chiar puiram hi bu that du em naram ania tui changero akam an nei ngai lo wangin anel om hran lo khop anuwa wancheng pui tang chuan puzo sanga leit le purin chunga leit te chu lom thu seina tur bong zongin an lo kala anni pani chuan kanu te hna chuan kanu hi mihlim lam buai ngai lo tong trai mi ani a sei kan khuwa I om lova omla chu nuam ti tur bereni oma sin atia kanu chuan enge nuam tur oma a hantia anni chuan tuna khuan pu chhonan rong bolna neya khotlangin kan hlima kan lam vut mai mole in khom le tong trai ri a cholo reng hei lom thu soina tur ran kan ron zong ani hi antita a kanu chuan mak ati khop mai ama khan kan khuwa hi christian anni thawa ko hran hlim tak anni thin pastor chhona lo kallaya ram huain an hlau tabik em le
van cheng puiram a eng ni an hreta kha amaka Christian theu si kha pu chona kha kan ko Christian te khan an tuk lova ram huaite po in an hlau hlei deuh chu ani ti ta ila kan ko tan mual phona ni em lamang chumo he thu hi mu manga in tran mani se ataka thil om ne na in zom tlat le pastor chona rong bola ne na in zom ala hrengai lo ten an mu dai ani awangin makkati ema kalo ser ni hi zau puiram le ke ziak tu andi ke zar zo le na ram hoina thole akai hnui thil tha ai tha rang phung chom nu le huai nei ni an soi thil mak tak tak hi a om nge ani ti ka chiang ani amai ro chu doi zep wang le bel chian ngam lo wanga soi hran tak mai thil te po tam tak a om nge yang le Christian a mei cherin a bo tak duak nuwa po a beng rem lo laia lo la cham bang tok po an la om ni ngei turani Manipur chaklam tha do nau te chen na khopa khata ka zin lain ka thian te nen thing fomin kan riaka thal ni puisen sat lai ani a tuya wangin khuwa char hle a aro hle a zau puiram pia loka ria bu kan suala kan rian hmuna tanga tui khorom na zau puiram chu kem ni zeta hla ani ome ei hi zau puiram ti tur nge ka hre chiang lo ani zau pui tin ka han lam tope zau puiram pia loka ria bu kan suala kan rian hmuna tanga tui khorom na zau puiram chu kem ni zeta hla ani ome akong om dan hi ke kong kan tiang chi tui kut pahnia khaya kalhar salo tok vel le kanuam ani a tui khur thlen ma deuh hian chukbir deuh ngut mai a om ti lo chu kong rual rem nuam tak mai ani tui khur pia deuh mai ah hian bong tolai lir zo theina om vel kong hlui a in thel that zul mai boka thalva ek char lai ani boka thingkung hna chu atlakol rel rul boka khuwa tha in tha eng nuam hle a zanama tui kha in kan kal thin ani zinga ma taka thovin cho kan chhum sok soka cho funin kan ria pu ka tanga km khat vela hla a thingro kan fom ta thina tlailam ni tlak don suara ke chu eirong bol turin ka homa sa thina bu ka thlen vele tui kha in ka kalwang wang thina ka ki le me hui chuan khuwa thim deuh chul to thina ka tui khai hon lam hian zui tu nei ang mai hian ka hnung lama mul tang ro te chu ari le deuh rap thina engwang tak chuan nge moni ka mul thi athovin ka trim ar fo maya ka tu khum ngong hul te hi a tro sang thin ni in ka hria ma se engma mu turero kala nei lova ril ruwero aral muang lem lo khop mai zan khat chu thian te an hai mai khonge thla eng nuam tho boka man choi lova thal theina na tam lo om lovin chom bok hop bok le pal buak bok tur khopa tamin tui kan khai khol ngeng mai te ang ti in thian te ti mal ma lai chuan ka chuaka ka khai hnem boka ka chaw thokat viau hemi zan hian kan thian patlan mo e chu zan lai pela akhua alo sik ta hlu maya dam doi kan ken chun parastamol kan ei tira a sot lo khop mai tui votin kan dep sek maya amang an thla nge mai zinglam dar ni alari lo hi alang tia kan buk pi atanga mei cherol dik tak le nu chang o ti hriat lu tuk hian orol top topin kan hriat dan chuan min chan ru ti in arak chul mai ani hetia ron trevak vak hi minute som panga arei ani hi alo me ka thil hriat ngai ani lem lo wangin mak ka ti hle ani lautina ka tin lem lova a hnu maya chuan tlan moya chu ana ata ni in khria arak chul maya a thanin a bual hu vek kan phek buai chu ani ta der mai khofing cha ma changa apa ngai ka chawani hon mai kan tum thut lain ama tlan moyan tloma ala ta tlat maya motor trip ni tal tlin ram ala soi ta fana ma se thangte an ngal bual ko ho thing hnu rualin khuwa azu thla ta ni ke chu bu nga kin ka om ta a zingdar som velani ang
tha do param fa karun chol lu ta mizo tong a thiam hle kan ti na thil soi chuan mitin wal roi thei ani ni zan lam thil ka soi mor mu zawa chumi zom chuan ti hian han soi in mi han hril ta a mana in riana pia lok ngo chung tui khura son kho chak lama tanga bong kai sum dong hovin an bong te tui pe turin tui khura khuan an kai tha thina tui an pek ho bong reng reng chu a munan thlen ma in an thi top top zela an ke tan wang po ni mel lo an khur ngur ngura a thi top zel a chan ni oma an hriat chu tun ma in kan nam mai che pakhat kho chak mi nen an tlan du na apa in solai ngo chunga son a pha a fanu chu a sa ta chi maya a sa thlum tange nge ani ami paero tha hruinga na fam chu le a bi bo man sha ma apa beidong in chhir chuan tui khur chung loka khian koi hrui chokin a in ok hlum ve le a he thil hi zan nama thil thleng ani a ni pui sen sat lai ani nge a kan khonu ho fe turin zinga anwa mutta thut maya a fanu phei chu a pangti ala lum thet ani a pia tui khur kianga chempui le tui bur lo let bala tangin apa ruang po an hu ve le ani a hnu fe a thing fom na tlang tura kan ria tumin a fanu thla ni nge ya kan riat aron ai tharwai maya aron ai tharwai maya aron chuk thak na lama dum de te po aron ton leng chum mai ani kan dula ho phei chu tuma mu hil ngam po an lo hial chu wangin helai mun hi tuman kan tlo po thadu wak lo ani a hrang an ti tlat ti in min hril ta kau maya chunen lai mani se hriat anum lo kher mai tlai lamani ya thangte ya aron kir to boka cho kan ei kham meu chuan daria ta pel hret ome tui khai turin ka chuak le a kong zat ve ka han thleng chu engwang tak ni mo chu min tha eng a hlia dur deuh khup ta ka wang le ram wak pa thu min hrila wang po ani ma na kalu na tur ngo chung chu thim deuh khup hian ka hri a chingpirinu le chimbuk hram tak ngel pon mirap deuh tlat tlangwala pumpa tui khai tura chuak ve ta chu ka in ti pachang loya zep thua cheng lo ka pian hnu lama ka hlo ber alani ta ve ang ngo chung chu hre ru takin kaluta ni danga kalu thin a in a hla deuh tlat ni te po a hriat nak ka nei le zela tui khur chuk na peng thuama bong kai kong po karap deuh tlat kamur deuh mar ni in ka in hria tin kabiang vel hi sadeu upa hriat na ka nei tlat bok zam ru tak le kideu du kin tui khura tui chu ka thala ka tu khum zon hi avot mer mai ani a thim phui deuh khup maya ka thal zo kalon chho mek tia mi hring o tham rang deuh aw vau aw deuh vong ang mai hian a khok rum maya ngo chung thim lama tang hian kutum tia vel tur laltrin eng ni om tak chuan then deuh nel chungin miron pan ni in ka hria a ka man mo chu ka in chui pai deuh khut thin ani a thang loka mi hring min zui tu ni om tak ri deuh thep ka hria phei chu ka khabe hi a in khong hlok ni in ka hria ka tui kha in ka in lei hu deuh vek reng ani kong zat ve ka han po chu alim hian kalim deuh zak ani ber mai bu ka thleng chu kamit deuh sul maya ka ding sai hlok thei hial ani a hnu loka ka khua ron sikin menon tham ara kan thu tlai war thak ati thei ome heta ka hlo vak hi a chan ka hre hau lo nangin thil pakhat min zui tlat tu le min chem ar tu omaka hriat tlat wang ni in ka hreta ber mai khowar fel hnuwa phur remin kan kir san ta a kan thing fom sa po arama man tlom te in kan tiral ta dai mai ani he zau puiram hi katan chuan thei hil mai thei ani to lo mual khonau pang anti kha jiak tu anti ke zar zo liana thrang kan ti ang chi ni lem lo hun sang kong pui sang le thiar kar sang anti thin te hi a om thin ni nge in rin om hle mai ani a chan chu
kan pi pu te huna tanga voini thleng hian soizo sen lo khop hialin ram huai te chanchin tam tak kan nei ani hemi chanchin po hi ram huai na tho ani nge yang mana ka post to a ngen na a oma wang le kim chang de uzo ka siam rem tha ka hriata wangin karun thai lang le ta ani he chanchin kalphung hrim hrim hi a in tran na ni angai chu naupang le zo te ani dai thung tlemin han thai koi dewila paranormal le ghost center then ka te chuan no sen nu te hnelai infant tam tak te hi engemaw tak ne na in zom ru na neya an ngai thina a chan chu naupang kum soma chin hnuai lam te hian rilu fim ke kok a in an mit hmuanga pianga rilu on lam nei lova in thak thleng zung zung rual ania wanga tharau sual te zuam bik nia an ngai ani tianglama tuimi Willis Anthony chuan no senemo naupang mit mengpora min mit khap mial awa an en ngai an en tlok tlok hian zol tu huai an nei ani ati thina tin tar chak lo le no sen le naupang thrang an ti hian mipa ngai te tharau a in tar le no sen mel huwa ram huai in lan te hian ami zen dan le de dan aril bikin thawa aman ma hle ani an ti thina tak tak ni mo tin zo te hi mi hring ten kan vul ngam tak tak hun hi chiang fek fo tarlan om lem lova mi zo thon thua ero thing thunung in lak tir bo ru ka tanga voini thing tho chhuwa nei si lova kan sabel min zen puingam tukum hlun ani mela ma se atet ngai to in history nei lian ve tak ania Egypt early civilization namfing ma sa te hun lai po khan an chul nel to hle ti an lem siak atangte in alang chiang hle ani tin farwa ruang an phum reng reng khan andal farwa te zo te kha anung chungin an phum tel ve kher thina a chan ni oma lang chu pathian te ang deuh hiala an song bol ran vulani a thil ti theina le ai nei ang hialin an rin wangin farwa thole huna alal thu thleng nok te tu din hun le ro puina pe tu tura an rin tlata wang ani Jeremiah bung somli pathum Babylon sipai ten ai kupta Egypt an ron run khan olsam takin Egypt chu atlo mai du lova ma se Babylon sipai ten dim na le lainat na mit mai mu hau lova an zo te te bangvom nan le vuak nan an han mang tamai khan an tranna kai za a phet ta a khang Babylon sipai te kha ram huai ho ang mai in an huwa an rap em boka an dat pho te le an fei te chu leya an thlaka an tlom ta ni ti ani bok an tlom na chan zinga thiar tel ani ve ka ti na ni chu wangin zo te hian manlai tangin chanchin lok tak tak anei ve thin ani ole thupuya lu tila tuna chuan he khuwa hian tuma cheng anom to lo khoram rausan ani to a zanlama chuan perpong chiri le akha to ka chimuk hram lo thom bak hriat tur dang om lo tum khat ka thleng ve to nge ani he kho hlui hi adin rei lo ngai to in an thlan wal hlui tang hian kho ri se lo tak ani ti hai chi rual ani lo mul khua lo kho sa to puka pa min hril ania ama puka pa soyangin kan thai lang te ang kan khua kha in som ni lek din na khua ni a mun kha phai kuam lai om ania wangin thia dong lo hle a bo ruwa ka rit deuh chu thini in ka hria tum khat chu ka thian pahni te nen thing kan kita atluk rual chuan naupang rak trap vak thom te uibo ri le ar khuang ri te aron ri chi maya mak kan ti hle kan hoi ringot mai ani tum khat chu kan ko mora lungding kan ti mai thin thlan hlui tak kianga hian zo te dum mizo chuan zo phung kan ti deuh kher thina chu tiang chu ka chhara kapom honga hemi hnuwa tang hian kan hri sel lo em tamai ani thil ho te te a kan khua sik ta fo maya liam la kan in liam ngun
zan khat chu kan zo te chu a trawak vak tamaya a ori chuan naupang o lam te po an chang aneya naupangin an hlokarina wangin thom omna zon nia ka hriat na hmun in hnuai chu ka zubi ta a zo te chuan vuta hian naupangin khwalimna barbi hi alo phuma chu thil chu alo tra chiam mai hi alo ni a ka zu chuaka ka zu nut powa ma se kapul thi arun tho sung in arun ding sung hian ka hria mirap de tlatani kan zo dum chuan ka zan mu zunzung tura ka thote hi ngun em le chik em hian min mel kar mai thina ka fapa phei chuan a hlau theilu tuka no bo kan tum yel po in eng tin emoni aron kile tho thina tin he zo te kan kola tang hian kanin chunga hian midang cheng ve om ve dang a om ti hriat tak mai hian thom kan hre fo maya achang chuan hetia zan kan mu te hi midang ron ve thuak ang mai hian ka hre thina min ron pel deuh fuwa ang ni hian ka hre ber mai ni khat chu kan upui nen kan ri te puin kan fe a kan hna kan lak lo deuh wangin kan fe kan ho tlai dewa in kan thlen chuan kan chaw hi chhum sa diamin alom tlat maya mak kan ti ngei mai azana chuan kan nu ti hi mi thang chuangi puana ta a themtleng chu in hnuaya a ti tlapal dai maya a pa a min chu chhar sak mai to ka thwarem lo e mai atia wangin chhar tura ka han chuak chu in hnuai tangin themtleng chu aron in rol chho tawa wa maya kan nun in hnuai ka thlen lo po hremi alovin iwa tuan thave ati maya chuti lai chuan ke chu in hnuai kala thleng man lova ka ngoi rengot mai ani kan in hnuai chu laltrin her sangin chiang taka ka han bi chu kan zo te chuan milo mel kar maya ka phuna sa hle ani tin kala hriat reng chu chaw kan ei lai te hian kan pin dan bedroom chunga naupang nui thawm te a awm thina en fiat tura ka kal la hian engma ka hmungai bok si lo mak ti in ka hoi thina nupui fanau te mit hmu a lau anga omero ka tum mi alo thung zan khat chu kan nu in thiarin dai kalna in kianga naupang kum som mi vel ding reng hi a hmuwa a mela dol dangin a cher hle a khor be boka chu a thil hmu chu a hlau lutukin miron ko waka ma se ka zu thlen ve meu chuan alo om to lova hemi zana tang hian kan zo te po chu mu tur om tareng reng lo ani kan ngai thalo hle a tin kan boruak ton mek le thilom dan reng chu an ngai thatna chi ni in alang lo hrim bokani kan mang ang chuan kan pia loka rong bola thumek pastor bakhat kan ruai ta a kan ina om ve ni nge kan hriat chu not chuak turin le kan thri sel zok nan tia ko kan ni a hemeni hi pathian ni ani a in khom na hun po kan ina buat sai chu tha kan ti a kan then om hnai vai te po ka som nuala pastorin bible chang han chiara a chiar zo thua han soi tur chu kan thingrem hnuai tangin sai hlum aron lir chuak tar maya tuma khoilovin alum let le thina chu sai hluma chuan kan mit a futa ber hialani pastor ngai dani lo chuan zan in kan in leng chu iwa han chim om em ati rual chuan sairu khera han per pop ang mai na in pastor chaldar tak maya chuan sailum ke dar chuai khopin aron per tamaya pastor po chu baklegin atan ho tawang wangani thina tlang danga tang chuan nui azalek lek hial hebe nuwa tang hian kan tual chung mi chu kan thi tamaya kum ni lek chungin mi som pakua lai kan thia khori se lo tak nia kan hreda wangin le kho an chedong nia kan ngai tlata wangin khodanga kan pem dar san ta vekani medang ti ka hriat danin tunma in kan kho kiang ano pang kum som mi hian anu fe tur azui ruwa abova anuwa kan in hmuna hian
ruang an chara atak sapuma chuan kutina sina ang hi a khat veka mite ngai dan tlang lon bera chuan he naupang hi ram huain an hruai bawanga an siklum ta ni an ring berani tin zote dum zo phung ka charna hi he naupang thlan kianga ani tlatawangin naupang tharau vak vai ani ring tu po anom pokani ti in puka pa hian min hrilani a soizel danin mual khua an sa lai khan an kho chaka si hlun tak mai satlan deuh mai hi a oma chu si hmun le a che vel lowata na an va dar taka wangin si huai chuan zo te ruang a hmangin a thung rul le ta ni ange ti anom bawk